July ni sarih kum 1999 a ni a. India leh Pakistan indo, Kargil War tia hriat chu a kal vung chhoh lai tak a ni. Unau chhul khat chhuak ni reng si kha sakhua a dan tak avang chauva inthenin indimna leh zah ngaihna tel hauh lova indo a lo tul ta a ni. Hemi ni hian a ni, tun thleng pawh a kan sawi ban theih loh. Pahuaisen leh hrat khawkheng. India sipai officer mahni hma sial lo tak, a hote a hnung lam atanga nawr lova a hma lama kal a hma hruai zar zar thintu Captain Vikram Batra chanchin ngaihnawm, lungchhiat thlak tak ni bawk si chanchin hi a lo piang a ni. Ani kha India sorkarin a pek thin huaisen lawm an sang ber, Param Vir Chakra dawng thei mi 21 chauh lawmte zinga pakhat a ni a. India mi tlu leh ding awn tam tak piang tawh zingah mi 21 chauhin he huaisen lawmman hi an la dawng a nih chu. A theu neu lo tak meuh meuh mai. Captain Vikram, indona hmuna a chet dan chanchin khan mite a hneh em avangin a nun behchhanin film puitling pahnih tihchhuah a ni tawh. He a chanchin hian a hneh ve ngei chiin ka ring a. I thinlung nem lai khawiin dan rual lovin i chhing mittui pawh a ti luang mahna le. Captain Vikram Batra nun hian mahni ram hmangaihna leh hnam tana inpumpekna sang ber pek ve chakna thinlung a siamsak ve ngei che in ka ring e. A chanchin chu hei hi a ni. Captain Vikram hi Himachal Pradesh lam chhuak a ni a. Kum 1974 piang niin la dam sela chu kum 52 a ni ve tawh ang. Ani kha a naupan lai atang tawh a thahrui ngah tak mai infiamna chi hrang hrang ti thin a ni. A thiante chuan ka tih hun lai atang tawh khan Vikram hian hlauh a nei lova, a hma a harsan awm te chu a tlan chhiat san ngai lo an ti. Naupan tet ata tawh ram hmangaihna thinlung pumi niin an sawi bawk. Chu thil a lan chian em em mai chu hei hi a ni. College a zir zawh hlim khan hna tha leh hlawh tamna Merchant Navy ah hna a dil ve a, Hong Kong ah hmunpui neiin chu a hna dilah chuan a tling zui ta a. Merchant Navy hian Navy hming a put avang hian lawng sipai lam an ni emaw kan ti mai thei. Sumdawnna lawng lam buaipuitute an ni zawk e. An hlawh pawh a tha na rawh e. A tlin kum 1995 khan Merchant Navy a thawkte khan thla khatah cheng sing thumte an la pha a. Indian Army officer junior ber Lieutenant te khan cheng sang sarih atanga sangriat vel bak an la lo. Merchant Navy te khan a let li let nga dawn dawnin an hlawh hnem zawk tihna a nih chu. Virkam chuan chu a hna thar tha tak mai chu zawm tumin a inpuahcham mek a, uniform tur te pawh a nei tawh a, Hong Kong thlawhna ticket te pawh a la fel thlap tawh a ni. Nimahsela, tun hma atang tawh a Virkam a nih chak ber thin, a aim in life erawh India sipai officer nih a ni thung. Kha hun tepter tawh takah khan a rilru thlak lehin chu a hna thar zawm tur chu hawisanin a chhungte hnenah chuan, Pawisa hi kan hring nunah hian a pawimawh ber a ni lo ve. Ka hmangaih ka ram tan hian hna tha leh ropui tak ka thawh ngei a ngai a ni, a ti ta a. Sum tam tak hlawh ai chuan a ram leh hnam tana hlawh tlem zawk pawh hlawh a thawh a thlang ta zawk a ni. A hnu lawkah chuan tluang takin graduate atanga India sipai officer luhna Combined Defence Service, CDS, ah inziak thlengin 1996 ah khan Indian Army officer ni turin a hna thar chu a zawm ta a ni. A hnathawhna hmun hmasa ber ni turin hmun ralṭi leh indo thut theihna hmun Jammu and Kashmir ah an dah nghal pang mai. Sum tam tak hlawh a ralmuang taka awm aia sipai thlang zawktu kha a ni miau a, a vui hian ka ring lo ve. Mi sang chuang thi leh hliam awmna Kargil indo a rawn chhuak ta thut mai. Indo lo chhuah dan chu hetiang hi a ni, tawi fel takin kan tarlang ang e. India hian Jammu and Kashmir map hi a kimin tarlang fo thin mah se, a tak takah chuan a pumpui atanga a chanve vel bak hi India thuhnuaiah a awm lo a ni. Map a kan hmuh ang hian J&K thlang lam a hring zawng hi independent tir phat 1947 atang daih tawh khan Pakistan in an awp tawh a. A chhak lam a sen zawng pawh hi 1962 atang tawh khan China in an awp ta ngar ngar a ni. Kargil a buaina lo chhuah dan. J&K chhunga ramri an kham, Line of Control, LOC an tih hnaia hmun sang deuh deuh te kha khua a vawh lutuk chang te hian India hian chung tlang sanga an post te chu an chhuksan lei lawk thin a. Kum 1999 ah pawh hian ngaihngam tak maiin sipai te hian an awmna tlang sang minus degree 40 Celsius zeta vawt hmun chu an rosan leh ta rih a ni. Hun a lo kal a. A ruk a ralin Pakistan sipaite khan chung hmun ruak chu lak tumin bu an lo khuar ta nghauh nghauh mai a lo ni. Bunker te siamin ṭan an lo la nasa hle. Kha hmun sang lai ho kha an la thei a nih ngat chuan India kawng pawimawh tak tak an dang chatin an thunun thei dawn niin an inhria a. India sipai ho kha an rawn lawn kai theiin an ring lo bawk. Tifuh kha an inti ve hlar hlar hle awm e. Ni tam tak ral hnuah chuan India beram pu pakhat, Tahsila hian Pakistan ho che vel chu a hmuhin a ringhlel ta a, India sipaite hnenah chuan a thlen ta a ni. A tirah tak chuan sipaite khan India ram awp china rawn lut ru te kha hel pawl Mujahideen vel an ni emaw an ti a. A hmun an va enfiah chuan Pakistan sipai tak tak an lo ni si. Buaina lian tak a chhuak dawn ngei e. May ni sawmah chuan chu hmun pawimawh tak tak te lak let lehna tur Operation Vijay chu India sipaite chuan an kalpui ta a. An han inbeih tan hnuah khan indona kha July ni 26 ah a tawp chauh a ni. Thla thum dawn a daih a nih chu. June ni 19, sangkhat zakua sawmkua pakua a ni a. Vikram atana hna pawimawh hmasa tlang pakhat 0.5140 tia an koh la let tur chuan an chhuak ta a. He hmun hi sang tha tawk tak mai a ni. Kan phawngpui tlang aia a let hnih leh a chanve zeta sang niin meter sanga chuang a ni. He hmun hi a pawimawh em em a, a thununtu zawk zawk chu dinhmun tha ding an ni mai. Pawl hniah inthenin zanlai hma takah chuan an chhuak ta them them a, va thawn thut an tum ta a ni. Tlangpang awih vut maiah chuan an lawn ta a. Khawvar tak tak hmaah an chet a ngai. Hmelma ten an lo hmuh chian theih vaih chuan kah an awl dawn lutuk a ni. Khatia an lawn lai khan ral khat atangin laipui hmangin an lo ral sai hmiah hmiah reng a. Pakistan te kha che chhuak ngam lo turin an lo siam a ni. An ruahmanna sang in a chhip an thlen hma meter zahnih a la awm thlengin an lo kap dur dur reng a ni. An tum ram an thlen hnu chuan inral sai chu an ti tawp ta a. An laipui thawm a reh veleh chuan Pakistan ho chu an bunker atang chuan an lo chhuak a. Sipai lawn mek te chu an rawn kap ta chiam mai a ni. Hotu lam te chu an va be leh thuai a, laipui chuan an va ral sai leh ta dum dum mai. Harsa tak chuan a chhip chu an lawn thleng thei ta a, an inhnaih chho tawlh tawlh a, grenade ten an invawm tawn a. A hnu zelah phei chuan inhnaih takah Captain Vikram khan Pakistan sipai pathum a kap hlum hial a ni. Kha an inbeihna ah khan Captain Batra khan, Va bei ru, bawmin va vawm ru, a ti lo. Amah ngei khan hma a hruai zar zar zawk a ni. Khatiang khawpa nasa inkap tawn na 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 chu a him dam bik a nih reng thei lo. Captain Vikram pawh khan hliam te nau a tawk a, a hma lam pan erawh a thulh tir chuang lo a ni. Zingdar li leh a chanve lo nih chuan Lieutenant Vikram chuan an hotute a va be ta a, hemi tum hian tun thlenga tawngkam hriat lar reng ni tawh tur a chhak chhuak ta a ni. Ye dil mange more tiin thu a va sawi ta a, chu chu an secret code niin Kan thil tumah kan hlawhtling ta e tihna a ni. Yedil Mange Mor tih tawngkam hi kum sanga zakua sawmkua tawp lam leh sangni chho vel thleng khan a lar em em mai a nih kha. Pepsi fakna a an hman a ni a, Gen Z te chuan an hre ve phak kher lo vang. An ute rual generation te erawh hi chuan kan la hriat thup ka ring e. Kei a beng ngeiah pawh hian a la cham reng mai ni. Ye dil mang ge mawr tih awmzia chu Mizo ṭung chuan he ka thinlung hian a la duh belh emaw ka la kham lo, ka la duh tawk lo, beih zel ka duh te han ti duah ta ila a chiang mai awm e. Lieutenant Batra khan kha indo hna kha beih chhunzawm zel a duh a ni. 0.5140 la let tura an beih ṭum khan Pakistan mi pariat an kap hlum a, a bak zawng an tlan chhe vek a ni. India mi erawh thi an awm lo thung. A naute ho khan Vikram kha an ngaisang hle a ni. Amana a tih ngam loh tur kha tumah ti turin a nawr ngai lo. Hma a hruai zar zar mai zel zawk. Hotu lam pawhin a quality that zia kha hmuh sakin Lieutenant atangin Captain ah promotion an pe nghal a ni. A aia hlauhawm zawk tih tur mission khirh khan tak erawh a la awm cheu. Promotion lawm hmanin a khawsa lo. Tlang pakhat, 0.4875 an tih la let tura an beihna chu le. He huna inbeihna hi Kargil War-a inbeihna nasa ber te zinga mi a ni. India mi pawhin nunna an chan nual ta. July ni li, sangha zakua sawmkua pakua, Kar hnih a lo liam a, 0.4875 la let tur chuan an inbuatsaih leh ta mup mup a ni. He hmun hi a pawimawh vet vet hle mai a. Helai hmunah hian National Highway Number One a kal tlang a, Pakistan lam khan kawng pawimawh tak an thunun thei dawn a ni. Hei mai bakah hian he hmun sang atang hian India sipaite chet dan zawng zawng a hmuh chian theih hle bawk. Helai hmun hi Pakistan hian an awp reng a nih chuan India chan hi a chau telh telh mai dawn a ni. 0.4875 lak let leh hi a khirh khan nek mai a, nili lai an inkap tawn hial. July niliah khan lak let hna chu tanin a hma an tih dan ang bawk khan Sweden ho kut chhuak laipui tha mi Bofors hmang chuan an ral sai leh ta dur dur mai a. Rei tak an inkah hnuah chuan a lo thim ta a. India sipai hote chu tlang awih taka lawn chho leh tur chuan an chhuak leh ta a ni. Hemi tum hian Captain Vikram hi a khawsik avang leh an indona hmasa zawk khan a tih chauh deuh avangin a tel ve thei rih lo. Meter sanga vela sang khawvawt lutuk tak ni bawkah chuan an han lawn chho leh ta a, a awlsam lo. India laipui khan tih chhiat nei nual mah se Pakistan ho kha an bawm darh vek thei bik lo va, anni lam chuan an lo kap let ve reng a, sniper hlauh awm zet zet ten an lo ral sai ve reng bawk mai nen. Khua a lo var meuh chuan India sipai te kha Pakistan mite awmna atanga field dung chan ve vel chauh a hla an awm tawh a, hnaih viau e tilo chuan a kal a kal zel ngamna chi a ni tawh rih lo. Khua a en tawh avangin thih huam a nih ngawt loh chuan an chawlh rih mai a ngai a ni. Hma lam an pan thei lo va, an hnung tawlh thei hek lo, an tang ta rih phawt. Khatia hmasawnna awm thei lova an awm a hmuh khan sipai lal pakhat Lieutenant Colonel Yogesh khan Soviet siam fagot missile hmangin a rawn ral sai ta piap piap a, a kap fuh cher cher hle mai. Pakistan te tawmbuk an bunker thenkhat te chu a rawn chhu chet ta dum dum mai a, India kha ṭanhmun ṭha a siam ta hial a ni. Sipai te chuan hmalam an pan ta zel a, an inhnaih chilhin an inbei ta siah siah mai a ni. Thisen pawh a luang nasa e. Pakistan ho chu an nawr let thei ta phawt. July ni ruk a lo thlen erawh chuan thatharin Pakistan lam ho chuan an rawn bei let a, counter attack na tak an rawn nei a ni. India sipai te khan silai mu an nei tlem tawh a, thi an awm pheuh pheuh tawh bawk nen an chan kha a chau chho ta viau mai. An dinhmun dik tak kha an hmunpui atangin Captain Vikram khan a lo hriat chuan a awm hle hle thei tawh lo. Ani damkawr khawsik mek leh nghal khan an commanding officer hnenah kalin indona hmuna kal a dil ta a ni. Rem ti lo viau mah se Vikram leh sipai thenkhat te chuan pawl thar Delta Company siamin indo chu an han zawm ve ta a. July ni ruk zanah khan India leh Pakistan sipai te kha an inhnaih khawp mai a. Silaia an inkah mai bakah tawngkam chhe tin rengin an inau khum a ni. Hemi zan hian Captain Vikram te rawn lawn chho ve kha an che tha khawp mai a. Amah Vikram ngei hian grenade hmangin machine gun an rawn kahna hmun a bawm darh a. A ho dang ten machine gun pahnih an ti chhe bawk. Hemi tuk hian indona rapthlak tak a thleng a ni. July ni sarih khua a lo var ta. Thupek a ni angin Captain Batra chuan sipai tlem te hruaiin an hmun hma va en thli thlai a, Pakistan bunker awmna te chhinchhiah tur leh a hma zan lawka bomb in a ke khing hnih a tihchhiat sak Captain Naveen chhanchhuah dan ngaihtuah tur chuan an che chhuak ta a. An kal thui zel hnuah chuan Captain Batra chuan Pakistan bunker tam tak machine gun vuah furna hmun te chu a va hmu ta a, him taka han kalna tur reng reng a awm lo tih a hria. Ka hunah tak mai khan Captain Vikram Batra danglamna kan hmu ta a ni. Officer dang tam tak chuan Pakistan bunker hlirin a khat tiin report an peng a, an kir leh rih phawt ngei ang. Nimahsela, Captain Vikram erawh chuan chutiang a ti ta lo chuan thuthlukna tla chawp tak siamin chung bunker te chu tihchhiat a duh ta a ni. Ka ram leh hnam tan ka rawn kal e tia ring taka au chungin bunker lamah chuan a AK-47 nen chuan a tlan ta a. Machine gun te chuan an lo tlir nasa ngang mai. Captain a taksa bung thenkhatah te chuan an kah fuh sak ngei bawk a. Nimahsela, chawl lovin hma lam chu a pan zel mai. Saipui kal lai tumahin an ti ding zo lo. Bunker chu thil aw ruangin a va thleng thei ta hlauh mai a, hnai set chawt atang chuan a silai chu a han thlir ta tak tak mai a, Pakistan sipai panga a kap hlum der mai a ni. A hnung lo zuitu a hote pawh chuan Pakistan mi pahnih an lo kap hlum ve bawk. Pakistan lam khan khatiang khaw engah India khan an rawn beih ngam kha an lo ring lo nasa mai a, Captain Batra a hmingah Sher Shah tia an koh Sakei lal meuh a rawn lan hnuah erawh chuan an beisei loh thil a lo thleng ta si a, an tawlh let ta duai duai mai a ni. India dinhmun a tha hret. Vikram chuan bunker pakhata che thei eih lova lo mu reng tawh leh thisen tam tak lo hloh tawh Captain Naveen chu va chhan chhuakin hmun hnim lamah a sawn ta a ni. A la tawp lo, a piah lawk bunker atang hian machine gun in an rawn kap leh thin a, va hmeh mih vat an nih loh chuan an hlauhawm tlat. Eng khaw sawi set set lo chuan Batra chuan a silai a la lawk a, chu hmun chu amah chauh chuan a va pan leh ta chhar chhar mai a ni. A pawl te chuan an lo ral sai reng bawk avangin chuti mai chuan Batra chu an lo kap thlu mai thei bik lo. Himdam takin bunker chu a va thleng ta a, Pakistan sipai pali hi an lo awm a, an zavai chuan a kap hlum leh hlawm ta phiar mai a ni. Ni chanve chhungin hmelma paruk a dah tha ta. Pakistan ho kha an la hmeh mit vek loh avangin inkahna kha a la thleng reng a ni. Khatia an inral sai chiam lai khan India sipai pakhat hi kah fuh niin a thal ta der mai a, a thi nghal mai lo. Laksawn a nih vat loh chuan kah fuh zui a ni leh mai dawn a ni. Sipai let reng a lo hmuh chuan Subedar Raghunath Singh hian va chhan chhuah a tum ta a. Nimahsela a bula awm Captain Vikram chuan a lo rem ti hauh lo. E khaih khaih, nang chu nupui fanau enkawl tur nei i nih kha. Keiman ka va chhan chhuak ang e, a ti a ni. A sawi ang ngei chuan sipai let reng bulah chuan a va kal ta a. Nimahsela, van neih rengna in a daih ta lo. Sniper silai mu hian a awmah tak mai chuan a rawn verh ta zawt mai a. RPG puak keh themin a lu ah tak mai a rawn fu leh zui zat bawk. Tho chhuak leh tur awm tawh lovin mi huaisen leh mi inpe zo Captain Vikram Batra chu a chhanchhuah tumpa bulah chuan a thal ta der mai a ni. Ye dil mange more ti tur Vikram Batra a awm ta lo. Indona kha chhunzawm zel niin India dinhmun kha a tha tawlh tawlh a. A tawp a tawpah chuan point 4875 chu mi huaisen tam tak te nunna sengin an la fel thei ta a ni. A tawi zawngin Captain Vikram thih hnu ni 20, July ni 26, 1999 khan Kargil indona chu official takin a lo tawp ta a ni. Thlakhat ral hnu Independence Day ah chuan Captain Vikram Batra bakah mi huaisen dang pathumin India huaisen lawmman sang ber Param Vir Chakra an dawng ta a, an zinga pahnih chauh an la dam a ni. Vikrama pa in he huaisen lawmman hi a dawng sak a. Operation Vijay ke dauran 20 June 1999 ko Delta Company Commander Captain Vikram Batra ko Shri Girdhari Lal Datta, father of Shri Girdhari Lal Batra, father of late Captain Vikram Batra, receiving the Paramvir Chakra. He chawimawina sang Paramvir Chakra dawn hi thil nam mai a ni lo. Civil mite chawimawina sang ber Bharat Ratna hi dawngtu mi 53 an awm tawh laiin Paramvir Chakra erawh dawngtu 21 chiah an la awm a ni. A dawng tawhtu 21 zinga 14 chu an thih hnuah an dawng nghe nghe. 70 dawnin an thih hnuah an dawng tihna a nih chu. Indona hmun a thi mai tur Captain Naveen Vikraman a chhanchhuah tak pawh khan Captain Vikram hi a la hre reng a, a inah te chuan a thlalak a la tar vang mai a ni. Ani hi a ke bawm siperin a tihchhiat sak avang khan damdawiinah thla 21 zet a awm a, sipai atang hian a chawl zui nghe nghe a ni. Captain Vikram Batra kha a thih khan kum 24 mi chauh a la ni a, khatih lai khan nupui a la nei lova, ngaihzawng erawh neiin a hming chu Dimple Chima a ni. Ani nen hian hun rei tak an inzui ve tawh a, inhualna pawh an nei tawh nghe nghe. Nimahsela, khati khan indona hmunah Vikrama a mar tar ta mai si a, an inzawmna chu hun lo takah chhuhchah sak an ni ta mai a nih kha. Dimple Chima erawh chuan Captain Vikrama tan hian a dam chhunga rinawm a thlang zui ta zawk a, vawiin thleng hian kawppui dang nei lovin a hun leh ni a hmang mek a ni. A thinlung zawng zawnga a ram leh hnam hmangaih a, a taka che chhuak ngam. Captain Vikram Batra hi kan zingah awm tawh lo mah se, a chanchin erawh hi chu khawvel awm chhungin kan sawi hian ka ring e.